tani a helai mi te hi travere ulu tu ha tiang hi mo maklu tu 2022 aron so 23 aron so 24 aron so 25 aporon so ka question hi mon repeat na sal tu ke 2022 so ka 23 so ka 24 so ka 25 apo so 26 aporon so le ngi don hi de maklu de mizoram hi mo cái tia đồng cái ngày tổ chức central nên hay cái lâu khai kinh lâu thế rồi ta hey cái vật thiam ta viết cái tin làm phần nên cái sẽ về đủ lại chứ question ngay ring út hiện thị chuột mẹ number hiện ở trên trên thao về rồi á trên MPSC or question LDC hiện an copy paste thật tốt ngal gì nè trên amak về á hey boy chuột na sa hani à ka da lo thei lo a chuanin tam takin in he height and distance hi haran te ma se formula an hriat lo wang me hi ni ta eng ma har lo a ta point an te a vertical stick 12 centimeter long case a shadow 8 centimeter long on the ground eh? Long on the ground chuanin at the same time, a tower case of a shadow 40-meter long on the ground. The height of the tower is around it. Height of the tower hakan zon nga yatiro. Height of the tower chu enge kan ti chon height ka enge. Height chu perpendicular kan ti khani meta. Ta hianin enge omzia kan ti chon omzia chu ta hianin for example ni lom ta ni hi chu ziak eng veng o ti hian. Sat lua deuh in kan ziak me la. Ta hianin le enge om siya dito a vertical stick 12 centimeter long case a shadow 8 centimeter long on the ground ani ta om siya chu ti hianin building pakhat lian nil nol thanil nol khaum ta ni tian da hianin ni a om ta chu ni chuanin a e na ti ro ni ina ena wangin engting nge lo om kan ti chan helama hin a shadow kha a hlim thla kha om don chiang lo khoi hlim thla mo kan ti chuanin helai building hlim thla hi om do na mo lai building hlim thla hi om do na ti hianin a a hlim thla om do na tin kan ziang me ang ai building kha len po le a hlim thla kha sei ni me do na khalai kha kan se tiam tura po ngai bo ila chu tiang po in ta hian ta ula mo ta hian question a hian enge om se kan ti chu a vertical stick 12 centimeter long case a shadow 8 centimeter on the ground om se chu building pakhat lian channel no lom ta mo ti hian kan ziang o kan zianga chuanin lehlam tihiana e na tiro ni na e na lehlama hin hilama hin a hlim thaum don chiang lu tu kolom chuanin enge long khe satia lai hi enge kan ti chuanin um a hnuai lampang hi 8 centimeter on the ground nia hi 8 centimeter ani a mo chuanin enge a vertical stick 12 centimeter long dia 12 cm ani le thungta mo lai khan se thiam tura pungai na he lai te hi tlemin danglam ve dewa ti khan soile do chuan ta hianin enge at the same time the tower case han ento at the same time the tower case ama hi tu hemi shadow siam tu hi at mi taw hi ni a shadow 40 meter long on the ground ani ta om je chu meter long on the ground yum je chu base soina ni helai base hi en zan mo tu jong ka ti chon 40 meter ni ve ne thunga mo chuan the height of the tower is anita hey helai a height lai taka hi kan zona ngai ti na in se tiam tura po ngai bokila chuan ta hian hei a kan ti thina hei b hei c hian chok thin tur ni mo hemi question big te chu by heart top mo na poi mi lo hemi hi mo a chuna sel tu d e f ani tuna le ka soem jin se tiam tura po ngai na ta yan te ule angle a b c kan ti anga chuan similarity kan sia ka DEF kan sia ka om jin se tiam tura ngai bokilam ten helai mi hi hei ti hian ka zia hi enge kan ti chuan similarity in ang ti na ni mai ta similarity mo in ang soina ni mania po khanin ka zirti to cheu kha nge topic ka ber nge kha ka chiang ta chia lo mo a ka similarity vel time and work ti khan ni threatening ka sia chu da join ka soi to chuanin ta hian ABC kan tia angle ABC ne angle DEF ka inanga chuan ABC ani ta tero chuan DEF la hian ni enting e kan ti dang kan chodan tu chu ti hian ni me no mo kan chodan tu chu AB equal to BC kan ti ang tu na le AB equal to enge BC kan yang mo A le B kan siang ha B le C kan siang
an she tiam khalai ka sem jiang a le b kan jiang a b le c kan jiang chuan a hnuaia enge kan ti le don hei d e f poi kan jiang d e kan tiang a enge dot le kan ti le don by e f kan ti le ti hian example a d e kan tia ti ro kan jianga chuan le lama e f kan ti le ti hian helai hai ta hi kan zon tu wangin d e lai tak hi kan zon ti hian chuan in AB value in ele AB value te chu 12 ania 12 kan sianga chuan DE value kan nei dawa x kan ti topang chuan BC value enge kan ti chuan BC chu 8 ania te ro chuan EF value chu enge kan ti chuan 40 le hein chok thiam em an chok chin teo kalau enang cheu an sa the an lo mo ngatang khoi me tera hian in oma hi poi ol khoi sonania tam tak chuan in lo chuang ngun deuh zon bai hat top thina mo an bai hat deuh topa khami ni wang khanin hei po hi old question turu lutuk puru lutuk khania 60 davian na tia kan chekanga mo midang an sarong kha chuan in tha a le na kan cheka chuanin ta hianin hanin ta in la le tuna kan chokango davian 60 tia 18 cancel 81 is 8 8 5 are 14 yeah helai 5 here and that so they done me on the x equal to 12 by 5 and yeah and zange 5 2 are 10 and yet 5 1 is 5 6 60 dik siang lutuk ringa thei helai x de lai hi and zange 60 hi kan answer ni me mo 60 meter ponya chu chuan tikang kan thiam tur ha po ngai bugila hin bil ka dai mo lo dang me le cheta bai na sa kalang next time na thung ro chuan ting nge he hin thiam nge nong man e no hi kan chu to take da hai to oh hey hi oh hey po all question ni hey po chuak du a mo I mean answer he thui do po ni me the ta hian the height of a tower is 10 meter. It is bent by the wind in such a way that it its top touches the ground and makes an angle of 60 degree uh, with the ground. At which height of the bottom did the tree get bent? Anita, ah? Onja chu thingkung omani. Thingkung sanzong kha a height chu enge kan ti chuan 10 meter ani sa ha ta hian an tu kan draw thabang o ti hian thingkung oma ro chuan a height hi an zamo kan ti chuanin 10 meter ani a ti hian le it is bent by the wind in such a way that it is top touch the ground and make an angle of 60 degree om je chumo thiron thoa thin he thingkung hi chempa azar hianin azar ler hianin leya zuk deka chuanin akul tawakani chu ti hian mo thin a ron thoka tiro thin a thoka ti hianin tingen ti hian soime ngo ti hian azar khanin leya dekta a chuanin a on za dakha en za angle mo kan ti chuanin en za angle nge kan ti chuanin 60 degree azuk siam hialani mo hi line zia hian chuan with the ground at which height from the bottom did the tree get bent tarantita anenteu thingkung kha abung mok lawa mo azar khan in lei kha azuk si ni me a thi kha thon na lu tukani chu chuan in 60 degree aron siama enge min zona anti chon ta hian in diagram kan drawing min zona chu mo azar ler kha ti hianin azar ler kha umta chuan akul khanin 60 degree kha leya zugwa 60 degree on khanin umta mo chuanin khoi la ya nge hi azar ler helai tang vel te po hian yang chutiro akul don ti hian akul thanga chuan ti hian helai te hi enge kan a height lai taka kha kan zong dona helai hi height lai ani mo a height ta kha kan shelo x kan tiang chuanin chu tiang pokin helai angle po hi kan shelawa tiro a base kha chu kan hria da ngai lowa and tinge kan ti don kan ti chuanin helai hi
10 minus x kan ti le thunga hanen te enga tinge 10 minus x kan ti na hianin chan a om ve a chunai chuanin a om zia chu tiang kan soi fianga 10 minus x hi hypotenuse a hen kan dang nge tur ni a chana chu a haita a thingkung haita hi 10 meter sang ania meter so ma sang ania thi ron thoka thi na ron chem thu ni thi in a ron chem thu a chumi ani awang chuanin thi na chem thu 60 degree a on in a siam pa ta a mo ama pumpui han at plus box sop thapa ni lawa ti hian at plus box sop thapa ni lawa lian azar ler la ya taka kha ti hian mo soitang han ti hian in a om ta ni ti hian chuanin khoi laia nge khoi laia tak hian nge akul lai tak ha akul na lai tak ha kan zon kha ngai ta a atira hai ta chu enge kan ti chon 10 meter kan ti ni ti kan ria mo chon tuna hianin akul na lai zon tak ha kan zon du vai la hen x kan da a hai kan se to lo hypotenuse sa po akul na zon lai helai hi ni vai 10 minus x ania khala ka chu a temin thuak man ve deuh hlek kha ngai a mo ngai to chắc thì ngay về chuyện á thì khán suy đến đó cho nên anh ấy lẽ anh đi trên nào có fundamental phải suy đó thì rồi hypotenuse đấy à nó có hypotenuse đấy à hypotenuse đấy perpendicular mình làm bé cho mình như vậy cho ta hiện được perpendicular po x can find out ngay hypotenuse anh ấy 10 minus x hey he MPSC question you chuanin chuta chuanin enge kan ti chuanin sin 60 kan mang har nga thenga tinge kan ti chuan angle lai angle asiam chuan chu 60 nia chuan sin 60 kan ti nga chuan enge kan ti chuanin perpendicular by hypotenuse ania pero sin 60 formula enge kan ti sin 60 te chu root 3 by 2 nia chuan perpendicular a hianin enge kan helo x kan zoom phodang tu na chuan mo chuan by kan ti nga 10 minus x kan dang hypotenuse a chuan le kan cross multiplication anga chuan ti hian root 3 by root 3 equal to 10 minus x kan ti anga chuan le lama 2 multiply x kan ti le thunga hei anin cross multiply a ti hian hela hena chawa helai po hena chawa mo chuan next a vele thungi ro chuan anti ti le tur nge kan ti chuan ta hian 3 te nar en zange 10 root 3 nia tro minus into plus chu minus ani a 10 root 3 nia chuanin 3 root x chu nge root x by x root 3 ni vele thunga x root 3 nia chuanin le lampang chu 2x ani vele thunga no chuanin anti kan ti le dong kan ti chuan kan ti le dan tu chu number bula x chu x bula nia ei hela hian x root 3 le lama kan da phei de ngani me lo le lama kan da phei chuanin tihian lo ni tong le lama chuanin 2x plus lo ni tong minus ania le lama chuan x root 3 lo ni le tonga chuan henga wi chu thai chet angai the to tura po ngai bogila mo lai ka chu se thiam to tho tura ngai na zia na leng ta sino hemi kai soni tlem in thui de don ni chuan anting e kan ti le don kan ti chuan ta hian an te ule poimo le deuh mai lai hian mo common kan la deang common kan la chuan kan chok thei don lo e la hian exo matiro lai pon exo ma chu wang chuanin le lama common kala chuak de nga ni me nom ti hian common kala chu chuanin 10 root 3 la ni thawanga ma 10 root 3 la ni thawanga chuan common x kala chuan x ka tianga a bak dang zo hi bracket chunga khung khom ruyang chuan 2 plus root 3 lo ni tong ti hian kalai hala chan chu plus ni chan chu he line plus o ma tro chon number bula alphabet chu alphabet bulania hey root 2 plus root 3 hi downside aga da de yang tu na no downside aga da nga x om vain number bula alphabet chu alphabet bula ti kanin x ka ti nga chuan 10 root 3 by 2 plus root 3 nia chuan ta hian tu le certain dice kan zero to nga mo certain dice kan la se tura po ngai bokila la hian in la hriat lo chuan in thei hil deuh hlek to pon min zot lenga mo tai na tu 2 plus root 3 kha ta hian omatiro chuan le lama kan siam le de ngani me lom ti hian 2 minus root 3 nianga chuan by 2 minus root 3 le lama plus on chuan le lama minus a kan ta nga chuanin
ti hian enge kan ti le dong kan ti chu kan ti le dan tur chu ti hian tuna 10 root 3 multiply enge kan ti chuan 2 minus root 3 nearby enge hei an ente 2 ve ve ma ti ro root 3 ve ve ma a square minus b square formula nia enge kan ti chuanin a plus b minus a minus b ni ta om je chu ta hen a difference ka a triga han en tinge ka hre chu a difference a khanin 1 chau ni wangin ta hianin 1 chau ka ziak thei khalai ka video po en let turum kha mo ka shil vek to chewa khalai detail theyang ber khan choin ta hen 1 kan hu chu ka cho en tie ti le tunge kan ti kan ti le dan tu chu tu na chuan ti hian ni vele thunga mo then dule la bracket chi mai la poi chong la ba yan x kan tianga chuan 10 root 3 2 ar chuan zange kan ti chuanin 20 root 3 ni phot ngala mo ani lo pon ti po hen kan ziak the tiang kan ziak ve ne shim shim nga 10 root 3 10 root 3 multiply 2 ni nga chuan minus ani phot anga mo plus into minus 2 minus ania chuan 10 root 3 root 3 ar chu ti han ni le 10 root 3 multiply root 3 ni le nga chuan enge theng le don kan ni jan theng le tur chu thei ang kan song bol le ang mo a thei ang kan song bol le nga da hen an teu le root 3 value hi ta hen meron pe khal sin root 3 value hi 1.73 nia chu wan chuan tinge kan ti thei 10 kan tianga multiply 1.73 multiply 2 kan tianga mo chuan ta hian an teu le lampang po root 3 ar chu root 9 ani ta te ro root 3 ar chu root 9 ani ta a root 9 chu enge 9 9 root hi en zange kan ti chuan 3 ti na ti hian mo khalai te kha in she te no chuan in min zo te nga hian 3 ani khal the ya ta en te root 3 te chu root 3 multiply root 3 te chu en zange 3 ar 9 ani te ro root ve ve o ma tian kan root nga root 9 hi nge 3r 9 ani wangin tian 3 pakhat chau kan la chuan chuan 3 hena hen khlai te khain se tiam tura po ngai bokeda chuan a hnuai an chok lenga ta hen point nuwa digit hioma tiro digit hioma wangin a hnuaya enge kan da the a hnuaya hian 100 ani me nom tian no 0 le 0 kan sel na chuan kan ti le thei chin a chu ti hian ani le tam mai ta a chuan a hnuai hian 0 pakhat oma time point da le de ngo ti han point kan da le bo le de chuan enge kan ti na 17.3 multiply 2 chu en zange kan ti chuanin 17.3 multiply 2 chu 34 point en zange 6 ani ya 10 tr en zange kan ti chuan 10 tr 30 tuna kan minus an minus lo chok za ta chu ta hian 34 minus 0.6 ania minus x 30 chu en zange kan ti chuanin 4.6 lo chuak hian ka choklok big lo wa alo chuak dik don nge don lo chu kan she big lo tu na kan na ngo yes le hey ta chat me 4.6 a hi ti hian correct answer mo tlem hin thui khop me hemi te hi hey ai ba thui lo wa ti ngai na chuang lo mo ti kha kan soi le du a khalai china kan zo na me mo nge ka soi chin ang kha incident start in da step one han tel le nok nok a lai te khanin a tel lo the lo ti kan soi a chuan zo na me mo om lo ni mo zo na chuan om lo chuan in record ti kan ti top lo nga mo chuan kan record thale don ne